Ole tun tum chu kan channel zai chhin Vanlalsailovi'n kan ti mai sailawa lain ti se ka pani na hau tu an zali laruat pui lako var thar tur hi tlem han ngai thlakwal chinila a he la hi ngi mizo ben masa kan ngai san em Albatross la atla eme ti khania he la hi mizo karo ke dovra ron than khania chuan keinin kan ori ko ta chuan tlem kan ngai thlau chinanga a full hianin dovra chanela khan kan updona ni sei do lawang mawai chinang tuna lim dài căn vor lại at sa merenge mithan chuan at lang dang ton ni thay lâu thiên layan ngil ni si lâu sang si